ram tuk thani thum thole ni kan lo thleng le ta ole ngai thla tu le min thlir tu te chi bai kan buk vek chuwa khovel thu thar lang sar te kan han lor le dona kan hriat angin tuna hian Pakistan le Arambial Lianber Balochistan Baloch Liberation Army te inkara indona athleng me kani indona anti khan in chan ton na ral thuam hmanga in chan ton na thleng me ka tun Karbul lam khan Baloch Liberation Army ta chetna wangin Pakistan sipai somret borvel kan thi ani kha Pakistan lam hian an chang let na viau mai Darkar somli borvel be puan thlak lai khan Baloch Liberation Army zatel te meu an that vele ngala chutiang chu ani helai thil thleng hi khovelin an ngei ven chho meka Pakistan lam hian Indian pu mek Baloch Liberation Army te support tu chomdol tu chutiang arwa man na siam pui tu ang tho thangin Pakistan hian India ron puwa India External Affairs Ministry thu puang tu Randir Jaiswal chuan hemi chungchang a hian India ngai dana puang chuaka India chuan in rol na pakhat ma nei lo ani Pakistan hian thuam je nei lo thu bul bal nei lo mangin India pu mai mai ani ati chutiang te chuan ya kan soi tak thin ang khan Pakistan hian India chau tuna hian elpuya nei talo Arambial Balochistan Arambial Lianbera mi pui ta chuan zelen nan sol meka chuta Iran lam front ta hian Afghanistan lam nen anin ti boy reng boka chung te chuan ni India tan chuan lo thlir top mai kha mel ma te in ti boy lai in ti cheton tura anin sual boy lai lo thlir top ka India tan chuan ani hri mai chuti lai chuan Pakistan hian India mo phur tu apu deuh renga hei Afghanistan lama po Afghanistan a hian Taliban ten rowan rel ta meka Pakistan a hian helpol pui khoi tu Pakistan sipai te laka bei pui thlak thin tu Afghanistan atanga bu khwar ang hian Pakistan hian ngain hengan pui khoi tu te hi Afghan pakhatan thatani hei hi ani ti buai lai me ka thil thleng chho mek zel hania Balochistan a boruak so sang mek tilang tu pakhatani bokani inlak randu to Pol Baloch Liberation Army hian Pakistan an chang let venghal zel boka kan ponta kang khan Pakistan atangin ramzalen niyama nero in rel an tum hania an malak na hil hotling thei don em riat thei alan ne bik lo an mahun an kongzo tur hila thui viau mai thei India na Bangladesh aka chu angkha tun huna hin chuan han be sei chi ani to lova nuclear nei ram an ni to wang hian nuclear war po chuak thei ani chu wangin India dan po in rol ngam na chi ani bik lem lo ani chutiang chuanin January ni somni pakwal ani somthuma Pakistan sipaiten Balochistan Liberation Army laga beipuyan thlak nuwa mi somli pakhatan thi nuwa Balochistan sipaite hianin phubalak na January ni somthum pakhatan kalpui vele a Balochistan district ranga Pakistan sipai mun ma le sarkar mun telaka ma an la ve ngala security installation te police station te high security prison te civil mun ma then khat Pakistan lam sarkar en kolte chutiang laka chuanin BLA chuan beipuyan thlak chho ve ta ngau maya thian pung chho zel tiang chuan an boruak so sanga in chan ton na a thleng zak zakani Pakistan security force te chuan counter operation mangin an chang let vele a an beipui thlak na hian voina chuan voin thlengin kar thum kalta atanga voin thlenga an malak na hian Balochistan Liberation Army lama jani somni panga an thi to nia soi ani heta hian security mi le sa som pasarian thitela civil somthum pakhatan thitel nia soi ani ole Balochistan hi kumsang khazuko somli chhawa tang khan helna hmun ani tin soila dikome Pakistan United States le European Union te chuanin firfiak pola khang hun lai khanan ngaya Pakistan ram chunga polom big chialovani Balochistan Liberation Army hian security force le infrastructure project helai rambiala Pakistan ina anron khoi te chu an welcome lo viau mai top ti ran tum thina chutiang chuanin ral thuam mangin an rik rap ve thin bokani China Pakistan Economic Corridor an tia CPEC chu China project Pakistan nena inthurwala project lian takan kalpui helai Pakistan a Rambia lian ber Balochistan a hian kalpui hania an kalpui tluk mai ram leilung ho sakna tamtak omna Balochistan hin iwangin chumi la chuak tur chuan China Pakistan sarkar in thurwal chuan ma an lani heng ho an malak na infrastructure an din tele ma an lak na te hi Balochistan sipai te chuan an bei boy ve renga mi tamtak an lo thi to bokani
tichuan January ni somthum sang ni le somni paruka firfiak beina Pakistan lam chu an chang le ta firfiak han ti hi Pakistan in an soidan ani Balochistan lam hi chuan firfiak an in tilem lo arzalen na sual tu ramzalen na sual tu sipai ni in an in soya chuta Balochistan district pakwa a bepui thlak na han kalpui ta a koita hmuna te guadara te mastanga te nuski pasile kharan hmuna te bepui thlan rang lian tham thaka kalpui ani chhota ni tichuan firfiak tia Pakistan ina an soi Balochistan sipai te chuan silain metpua grenade te tiang chuan mani in ti hlum suicide tactic mang te pon ma an la ni police station an lu chua paramilitary outpost te han bei thuta koita hmuna po security prison pakhat chu an lu chua nge a politics thila Pakistan ina an tan tir mi tam tak an chua zalen nge nia soi ani lir thei te an bitum boka chutiang chuan Balochistan khopui koita hmuna hianin police station rang han bei tel bokani indona chu avung chawa mastang te guadar te kharar te nusri hmuna te boruak a so sang zual heta hian thi chilbom te po puak dur bokani Balochistan Liberation Army chuan he han bei pui thlak hi Operation Herof 2.0 tin an vua August sang hele somni palia Balochistan ina Operation Herof tia an vua chumi thar thole na 2.0 tia soi ani he Pakistan hun ma le an sipai laka bei pui thlak na hi alian tham khop nia soi ani anjinga hian mi pa cha unilawin meicha fighter te po antel an ram hum him tur le ram zalen Pakistan atanga ram zalen an ni theina turin mi pa cha wan thok chuak lova meicha tam tak silai kengin an thok chuak ani Pakistan official te chuan he BLA malak na hi chan le tan tiama anu loka Pakistan chuan operation nei nan chang let ve ta nge chutiang chuan ya Pakistan lam hi chuan fighter jet te ral thuam tha ber ran na ya chung mang chuan in hne so takin an chang let thei thung fighter jet mangin BLA mun ma te an suar tluan rep maya BLA tam tak an thi pha ve ta ani report rang hi ai nang lo zung mai indona chuan in thudi ka fam ma saber an ti thin kha he lai indona po hian a thleng dikani BLA la mina thu chuan siam le Pakistan la mina thu an chua an tlang au pui hi ai nang lo ain person hlek a oma thi zat an puan te hliam tile tin operation an kalpui dan te po an puan dan ei nang lo maro chu thil thleng tlang pui ro hriat thaya ti chuan in February ni khata lian tham takin in beiton na a thleng le a heta hian security personnel som pasari an thia civil somthum pakhat an thi bokani counter operation Pakistan hian an kalpuya BLA operation chuan ron counter velia heta hian BLA lama za som sari pasari February ni khat khan an thi nia soi ani BLA lamina an soi ve dan thung chuan security personnel Pakistan lam sipai hi zan hi vel an ti hlum nin an soi ve thung chung zinga chuan civil engemaw zat an tel ni in Pakistan chuan an soi bokani Pakistan lam hian sipai thanem takan man ni an in soi boka he pol hian nuspi deputy commissioner Mohammed Hussain Hazara le assistant commissioner Maria Samoan te an mana anu loka an chuale ti an soi February ni khata thil thlenga hian pasni hmuna firfiak panga le maritime security official pakhat an thia mastanga zel an be wangin tang somthum vel chu zel atangin chua plan chuak an om nia soi hani koita hian red zone deputy superintendent of police chu tha ani boka hetiang thila thlenta ka wang hian Pakistan sarkar chuan Balochistan rampu matla khat chunga tan section 144 puangin curfew te puanani chutiang chuan malak na lian tak kalpui chhun zom zelania law and order situation chu amumal lo viau mai he section 144 a hian chuanin phalna nei lo valir thei khal chuak te po ka phalna security force te hian an naya chutiang chuan boruak hi tuna hian a so sang chhun zom zel ani dan bo chia te chu section 188 nuaya tharuk thleng lungin tan tir thei te chutiang te chu ania helai province pumpuya hianin mobile internet service te po Pakistan sarkar chuan ati top sak bokani ole thu thar bera chuan Baloch helpol tia Pakistan ina an soi an mani Baloch chuanin ramzalen na sual tu freedom fighter angin anin soya Balochistan Liberation Army chuan an bei pui thlak mek na Operation Hero Phase 2 tia vua chu Balochistan district ranga darkar somlia zone zatin an kalpui chhun zoma Pakistan security force ten in beina lian taka thleng
BLA thu puang tu Jian Baloch chuan thu chua pahnih a siama an pawl chuan kharan hmuna te mastanga te tam hmuna te lepas nia te beipui thlakna an zo fel to tia soya mundanga indona ala om ring ni na soi he pawl hian an fighter te chu Quetta le Noski hmuna an la om nin a soya Islamabad sipai te an hnung tol ni in BLA thu puang tu chuan a soi BLA in an soi danin Pakistan Army Police le Frontier Corps atangin sipai zan hi chuang an that ni in an soya sipai le official som pasari an man boka he pawl hian an man zat le an ka hlum zat hi atlang pui thuak ni in an soya anina taka chuan hei ai po hian atam ni in BLA chuan an soi heng an thu soi an puan te hi independent taka fin fiana omlowa amai ro chu Balochistan Chief Minister Sarfraz Bhakti chuan poi khoina thlenga hian dan keng ko tu mi som pasari le civil samthum pakhatan thi ni in apuang ani chuti lai chuan counter operation Pakistan hian kalpui ve ngalin Pakistan sipai te hian nimin lam khan BLA lama malak na lian tak kalpuin mi somko pahni an thatti soin voina thuthar bera chuan mi zatel an thile to ani BLA chuan an pol zinga mi thile hliam enga moza tan om tian poma han phalawa he be pui thlak na hian an fighter som pare tan thi ni an soithung chung zinga chuan Majid Brigade a Fidayin suicide bomber som pakhat thi zinga hian an tela Fateh squad a hian fighter pali le STOS anti unit atangin fighter pathum an thi bokani BLA in thu chuan siam dana hianin separatist group hian poi khoina thlenga hian mei chepol enga mazat an tel tian soya Fadayan muna hianin Asifa Mengal anti portal hei hi VBIED anti vehicle borne improvised explosive device operation manga be pui thlakna ania ISI anti Pakistan and Thatu Inter-Services Intelligence Headquarters po helai Balochistan headquarters po hi an beitel ani post dangan siama chuan BLA hian Gwadar front muna mission Fidai ti chu an kalpui boka heta hian shoulder to shoulder fighting lian taka omje chu tonchilin beina ral thuam manga in pomchilna lian taka thleng nia soi ani Pakistan Defence Minister Khwaja Asif Soidanin hepoi khoina thlenga hian BLA mai chepol poi khoina po thleng ni na soi Balochistan province hi kan puan le kan soita gang khan Pakistan rambia lian ber ni ma se mi hring cheng klem ber na nia Balochistan a hen hun rei tak in lak ran du tu te hian ma han lo la to thina political marginalization le natural resource control chungchang a boina lian taka ombokani heng policy nga hen BLA hian langsar bera Pakistan le ram enge mozatin firfiak pol an puang mekani Pakistan hian BLA la ka sipai chakna a mangfo boka Baloch helte hi civil mi te thlopna na cha tak dong tu anni nichina kan soita gang khan Pakistan hian Balochistan buena hian India ain rol ngei ni in apuanga amai ro su India chuan ain rol lo thu le Pakistan hian thom janei lo mai asoyani ti in MEA thu puang tur an dir jaisual chuan thu chu asia mani kha ole khati china khan Pakistan Balochistan buena chu handu tok ta photila an buena hi alakal zel don ni in langa India in rol angin Pakistan hian an soi thin takna a India tan in rol na chi ani lem hri lo ni in alang a in rol ti chiang taka Pakistan hian a hriani chuan in India leb Pakistan in kara mai puyal don ti na ani 1971 a India le Pakistan in do chiam a Bangladesh ka chu ani ang boruak kha thleng thei ani rualin khatiang ang boruak kha ron thleng le ta se chuan in 1971 in do na kha chu nep te ani to dona nuclear ral thuam nei rampani in beina chu akang kai thui thei viau don soidon chon soitur tam tak a om thei mara chu du to kila ole kan hria tang khan US President Donald Trump khan Russia oil le gas te India le China in an leina satawang khan Trump chuan na takin tarif mangin India ma ala ni kha Russia oil te hi in lei renga in lei chhunjom zela ni chuanin tun aya tarif sang jok mang hianin kan hremang cheu ti khan Trump khan a soya Russia oil te India na kan le wang khan 25% tarif fala omje chu India bungro US a kan thon lu atangin Trump hian chia za somni panga ala a chumi hnuai India ina malakna cholchan du lo wangin 50% a Trump khan ati sang le ni additional tariff alom theidon ni khan Trump khan ala soi chewa chutiang chuan Russia oil te India na alei ti top turin Trump khan na takin ma ala ni kha chutiang ani awang chuan India po hian Russia chau ni lovin sarkar danga oil lakna turte po azon angaya
Russia chia India in nga na chu India tan le economist te pon thil fu lo nakin zela thleng thei ni ti hria in Middle East lama oil te po lei antum hania chutiang chuanin Russia tanga oil lak lu chu ti top vektum chuang lovin Middle East lama bazar na dang India hian a zona ngai chu chu kan hroi tu te malak na ponia Iran oil hi India hian a leya chu chu tuna hian Trump hian in Iran oil lei to su Venezuela oil lei jok ro ti in thuron te pon pe hania chung te chu thil om dan ania ti chuanin Russia oil India na lei thin te an han drop chawa an han ti top chho tana ti top han ti khana vain Russia an dorna zongjong an ti top ti na nilovin company chen kha chuan tinan Reliance ang te pon Russia atanga oil an lak lu te po ti topin mundanga lak na tur te pon zong chawa khatiang khan India khan malak na engeng ma chu akal pui amai ro chu Donald Trump hian 50% atang khan ala tin hiam du mai lova tun na ya EU lam hanron pen chuak ta ni kha European Union lam chuanin US President Donald Trump anena Greenland boruwa ka anin muthiam loden chen le tin atrian ram te po zu alawa tarif sang tak tak tramina alak chumi ngong kal zel le anlung oilo na kal zela khan India nen sumdon na lian tham tak mai European Union lam chuan an siam ta ni kha mani Republic Day khan European Council President le European President pani ten ronzina khata khanin Modi nen thuthlung an siama thuthlung han ziaka inrem na te pon ziaka nakina mumal zoka lati chen tur te po khan an nut chia nge chutiang chuan ania athian ram ten US an thlo thlave hret na taka tramina a rek chu dulavin thopui tu ram lian dang te han zong chho ve me kani chung vel te chu tram hian angai ngam chi alo nge hei tuna hianin India laka 50% tarif tramana alak chu za asom pariata atitla niam vele don ta ni na langa Donald Trump hen hemi chungchanga puan hnu loka Modi chuan lom thu asoi nge ni kha United States President Donald Trump chuan India nena sumdon na lama harsat na lian tak an nei mek ti zia om turin ma ala a Russia oil lei India hian ati tlem chhota ka wangin le Iran oil nilawa Venezuela oil lei theina turin kong Trump hian aron hong ni te pon langa chu wangin 50 atangin 18% Trump chuan aron titlan hiam don ta hi India tan chuan thil lomom takani Prime Minister Narendra Modi nena anin thian thatna le zaana Trump chuan avongani tin thu chua than khat chuan an tar langani United States le India in kara trade deal siam kan rem ti achuta chuan United States chuan reciprocal tariff niam zo ka choi ti rang 25 atangin 18 atlan hiamang ti in malak na kalpui hani India Prime Minister Narendra Modi chuan hemi chungchang hi ron ziak boka White House official chuan Reuters news agency hena US chuan Russia oil le wanga hremna tok Indian laka tarif alak chu 25 ni to lovin tuna hian 18 na atitla niam do ni in apuang boka Modi hian US Energy Technology Agricultural le thildanga dollar hluk la ding on zanga chuang US bungrua le service lei atiam bokani Voin khan thian du tak President Trump nen kanin bia a kani biak na hero pui khop mai tuna chuan made in India thil siamte India rama thil siamte tarif klom zokin 18% Trump chuan ala to don ani hi thilomom takani ti in Modi chuan exaron posani Center for a New American Society a adjunct senior fellow Rachel Jiamba chuan he thil hi hun engemaw chan kan lo ngai chan kha ania ma se mi thiam te chuan trade deal nge tarif deal tia soi turin hun alatlem le tukni nan soi ve boka Prime Minister Modi chuan he thu hi soin thilomom takani thu puanga tuna inrem na thar nia 18% chungchang hi khowela democracy ram lian berber pani inkara sumdona chungchang in thriat thiam lona indona ti maila sumdona huanga indona lian tak thlatam taka omnuwa siamania niku mogas tha khan Trump he New Delhi in Russia oil alei to lo na turin na takin ma ala a India tangin India bungrua US alu ta tangin chia za somnga atipunga ni kha chutiang chuan Venezuela lam India hian a hoi chhodon ni na langa Russia oil lei thren khatte India company thren khat Russia bazar thrin te jo Venezuela lam ankal angai to don ani kumeng mazat kalta khan India hian Venezuela oil he lo lei to thina Venezuela oil lei tamber pathum na te po alo ni man to ani kha mara chu huneng machana tang khan Russia lama India chu in sona tuna Russia Ukraine in dona
discount thatak mangin Moscow chu New Delhi a lei tira Russia Ukraine in do nuwa India na Russia oil lei chu pungsot nge ani kha India hian oil hi in do del lo khop mai kan in do del lo khop mai kan oil man kan mamo za som ko vel hi ramdanga tanga lak lu manga kan in phuru kan ya Russia oil man tlom zok India na kumsang le som ni pani bor chowa tanga lian tham taka kan lak lu kha India tan chon thil thata kan ya khothlang ho vona kara India External Affairs Minister po khanin India mi puite hlok na tur hi kan ngai ven ber le kan du dan ber ni ti khan khothlang lam kha halo chang le to bokani tun ha India na Russia atanga oil a lei chu atla niam chho ni na langa January thla khan ni khata barrel makta doi khat point pani vel ania February a chuanin makta doi khat atla thla a March a hian ni khata barrel nuai riata atlak niam rin ani bokani ani na taka chun Washington in 50% a India tariff ati sana wang khanin India market a ngong lian tak athlenga hei hi atla niam man viau mai kumsang le somni panga chung khan India ram thar chuaram pona thon chua market ta tlak niam na lian tak om performance chet lai bernia soyani ramdang investor te record po a chet ber tum athleng tarif hi aziom chhodonin langma se India chon diris le diversify chu alakal pui chhun zom dona US rin tak tak chi an nilawa Trump hian ti sang le thut thei chu tianga politics boro ka wanga ti sang le thut thei ani chu wangin India hian hun khat chawain nga hi atum to lova Russia Venezuela ni mo pundanga te po chu tiang chuanin kong India chuan a zong mek tho Trump na tarif ati niam hi ni chena kan pon ta kang khan European Union ten kumsom ni don zat inrem tu ma an lo lak to na dollar makta doi ni chuang manga free trade agreement an siam nu ni nge moza ta thil thleng ani nichena kan soita kang khan European member som ni pasari ten India chu anron thurwal puya sum don na huang chunga inrem na lian tak anron kal chho pui tran don ta a textile ate sum don na dang le dam doi thleng ten car import chungchanga te po India chuan European Union member ram som ni pasari te asum don na lian taka kal pui thei dona khangani wang khan Donald Trump hian India a rek na tarif 50% chu 80 na ati tlak niam pha ni te pon na langbok enga po chu ni se India tan chon thil lomom takani European Union member som ni pasari te nen sum don na bon tak mai India chona kalpui thei don thawa trama atangin 50 atangin 80 na tarif niam kan mu chhole don boka India tan chonin economy mason na lian taka thleng chho don ni te pon na langa sang ni le somli pasaria India ina independence ani atanga kumzana alom na tura hian ramro puile economy tha economy khovel marhuai tu India na ni atum na konga hian tuna thil thleng mek hian omzia nei chhofiau thei turangai ania India ke che ala fu tluang zel Modi aten la puza tluang zel ni te pon na langani Ukraine Russia lam hian hoi chho vele lokila anle in do mi reng ti in bulhan tran le phot mai tiang in rem na nei tumin ma an la a in biak na hoi enge mo za to om to a ma so na te po oma tramina angen na wangin Putin chuan ni sari chung Ukraine kho pui Kiev laka be pu thlak na chu a chol san do na ni khama ro chu mundanga front danga hian in beina la thleng reng tho hei tuna po hian Ukraine a Russia drone beina wangin mi som pahni ngot mai an thile ta bas pakhat Russia drone ten an beini in Ukraine chuan an soya Dnipropetrovsk biela lungal theilei chuana thok phur tu bas chu Russia drone ten an be mi som pahni an thini in energy minister Ukraine chuan a soi nimin khan telegram a posin voina mel ma te chuan Dnipro biela energy sector a thok tu te cynically and target attack an nei ni in a soya firfiak beina wang hian lungal theilei chuana hmuna thok mi som pahni an thiami pasari an hliam ni in a soi police te chuan he poi khoina hi Ternivka khopuya thleng ni an soya state emergency service ina video footage an posa chuan ba sa kang hluah kong khara chen he veo boka kongpuya hliam enge mozat an lang boka energy farm di tek chuan thu chua siam in thile hliam te chu na thok in thak thleng worker si form la ya thleng ani thu a soi ole pondon chon pon tur tam tak om maro chu a seilu tuk chuan in video seilu tuk chuan lo nin om pal ve thaya khati china kan kan handu tok le phot mai neng chu khovel thil thleng tharin dona thu thar le ram bel buaina te he channel a hian kan anti chok thina